America ram thu nei tu te khuan aram mi pui te laka hian thil enge mo thup ania internet lama hian he thil thup omna hmun le athalak te hi mu tur tam tak omma se atam zok hi chu bel chian adol lo he thil thup hi rin lo lampang dai ani dona thingkung pakhat hi aveng him te tlat mai he tila hian he thingkung hi chu thingkung naran ani lova Khawvela Thingkung upaperangai Methusela anti hi aveng hima Google lama he thingkung hi izong ani chuan athalak lem tam tak hi mu tur ombaka thingkung chikhat piansor bok le upatak nalt aspen te hi Methusela anga chal atam hle bok Methusela thingkung tak tak hi chu internet lama po hian mu tur awang lea awmna hmun taka po hi tun thleng hian an la thup rin dan chuan California a Enge National Forest khoi amalaya khuan he thingkung hi awma hriat ania Bristol coin pine tree ni in kumsang li zaruk chuang zeta upa ani to elai hmuna thingkung tamso ki chu an hrise lo ba ka khokheng an turna sa in ran nung te hian an ti boina sa hle poka chu wangin du tlo thei tura hon ani chuan rein dai don lo wangin hetia hum hal lo hi a him zok ni in an soi he thingkung hi dendrochronologist Edmund Scullman mu chuan ni in dendrochronologist te hi scientist an nia thingchung lamzia tree ring hi an zir chiang train Scullman hian kumsang khat zakwa somnga pasari khan he thingkung hi amu chuaka engtin nge Khawvela Thingkung upaperani ti a hriat thei kan ti mai thei kumsang khat zakwa somnga pasari khan he thingkor sample hi la in thingchung lamzia tree ring thandan hi uluk takin azira emi azekwal layer hi kumtin thingkung chunga hian an siam bel train emi tree ring zirchiang tur hian thing hi tan kher angai lova pencil cha tiat vel sample tur hi verchuakin an zir train emi azekwal layer hi atam pau le thing hi au pating ti na animai ti chuan Edmund hian Methusela chung lam ring omza chu chiar chuakin kumsang li zaruk chuang zeta upa ni ti a hreta a Khawvela Thingkung upapera an lo ngai thin giant red utai hian alo upachok tai ti na ani chu kumsang khat zakwa somruk pariat khan Salman chuan Methusela chanchin hi National Geographic a ziakin athalak te po ati chuaka heta tang hian he thingkung hian ngai ven a lo chho tan hle he thingkung mu cha ka tlo tu then khat te chuan hria tang na atan atang hi thlia honan tum thina wangin thunei tulam chuan tlo po theilowa khar chu athaperin an hreta a omna hmun po hi puangzar lovin an humhal chuita ani he thingkung zirchiang masaber tu Salman an hulama hian scientist dang te chuan he thingkung hi an zirchiang vele a aring then khat hi a chian lo wangin chiar hlei thei ani lo ti in ano pandeu an rin thu an soya imasela thingkung tamlai zinga upapera an pomtlang ta tho ani ti lai hian Methusela hian Khawvela Thingkung upaper ni na hi tun malam khachuan a chel lova kumsang khat zakwa somruk pali khan Donald R. Curry chuan thingkung pakhat Prometheus an ti chu lom chuak to in he thingkung hi chu kumsanga chuang zeta upa ani hemmai he ti lai hian he thingkung hi Donald hian atan ta dai maya an soidan chuan core sample alak na man ro hi atana wangin lo thei lovin thing hi atan pha ta ni in an soi thingkung hi atan ta ka chuan athi zuita a eta tang hian thingkung zirchian konga hian an film khur pha in Methusela hi chu adam rei hle turangai ane tuna chuan US thil thup chu kan hreta a Australia thunei tu te thil hum hal ve thung hi ihria em an ni hi chuan thingkung chau ni lo khomol pakhat top hi an hum hal he thler kar tlo phalna hi lo nei thei ta po ni la ol sam taka thlen thei ani lova he thler kar hi Antarctica le Australia in kar tuipui khoi emalaya hian a om
Heart Island an ti hi mihring te hian an la khoi mi lo wangin Australia hian hal chun zom zel adua internet lama po he thlerkar chungchang hi an chiar zau lu tuk tur om lo kan hriat thei zong chu he thlerkara hian tlang kang nung lai active volcano pani Australia rama tlang sang berle glacier hi thanem tak oma mundanga omlo ramsa chi mozat an ombok puk lemzia cave painting hi kan muto mai thea hetiang lemzia tamna puk lar tak pakhat chu France ramami Lascaux cave hi ani e puk chung banga hian lemzia zaruk chuang set om baka milem ker sangkhat zanga chuang set om poka kumsing hi chuang set upa ni to in ramsa chi rang rang lemzia ani scientist te chuan mi pui thlo thei turin he puk hi tunma te ukhan an lo hong to anti sual chiang hle mi tam takin he puk hi an thlo ta ka chuan he puk ecosystem hi anti chata a fungus ron pum vakin puk lemzia te chu ron ti kholovin annuwa arangin puk hi an khar le ngala tuna chuan archaeologist te chau an lut thei to he puk hi mi pui thlo thei turin an hong le kherangem ti po hriat to lo tuna chuan Norway lama kan kal lenga hei hi Svalbard Global Seed Vault ni in thlai chi rang rang makta tuai li le achan ve vel set he vaulta hian ata thei tu nei tu te chuan khwarel chiat na alo thlen pal thuk po a man tangkai thei turin heng thlai chi te hi an ta tha ni in an soya heti lai hian mi then khat chuan khovel puma chiat na alo thlen pal thut thei wangin lo in ral rin lok nan heng thlai chi te hi an ta tha ni in an soya doomsday backup ti te point a minglem an phua ingwanga khovel ram sang sanga thlai chi te hi elai hmun da kher hi nge an ni kan ti mai thea hei hi a chan chu elai hmun a boruak hi thlai chi da that nan hian du tu sa mani wa ani he vault hi uluk taka ven him ni in a chan chin song song hi hriat thei ani lova mina zong tan thlo phal ani lo bok eng hmun an thup le hal kan soite ho hi hmun fa le thlo har sa tak tak te ani hloma ato pera kan soi tur hi chu khopui chunga om ani thung Atlanta Georgia museum pakhat chunga hian security ti chhana lai deuh pakhat awma he vault chunga hian Coca-Cola siam dan in ziana lekha recipe hi an da tha Coca-Cola siam dan thuruk in ziana lekha hi kumsa somni pang chuang lai chu an lo vong thato World of Coca-Cola Museum a hian he lekha an da thatna vault hi mu thein awma a chunga ero alu thei lo thung